I unaw emo, I thian, I kom ngai tak emonen, thu ho te ya in hawak to ngayem. Atang chuan in fiam na mai maya kan tran te hi. Thinrim taka in haunan kan chua fo thin ani. In ngai tak le, hlim taka omle tur chuan, kanin nial tran na thu ho te mai khanelovin, keima ani chunga thil chu kan chin fel angai masa jok thin. Midang te nena in rem lo na kan nei hian, athiam jok kan ne vek kherlo. Atam zoka chuan keima ni ril ruput dik lo wang ani fo thin. Ma ni thinlung han ven thata. Kan chet dan in thunun ai chuan, kan ril rulung no na te chu, midang te thil ti wang ani tia han pu mai la ol samphian mai bok sia. Heng Hlauhawm Chhinchhiahna te hi nunah alo lang ve to ngayem. Midang te nena in khaikin fo na te. Kan kiang velami te aya thaber le chungnung berni du na te. Mi zong hian kan nun ti chiat vek antum anga ngai na nei awanga lau thona lian tak nei na te hi. Midang te nena in khaikin na hian kan nun awati chaw thei te reng em. Ma se Isua mita tunge ini in hriat na chuan nunah ati chak thung ani. Midang te odreng renga nun man hi mani in ti chhiatna ani a. He thil Hlauhawm tak hi sima Isua ngaya kan ni na hria a thlamuang taka nungtur kan ni. Pathianin inuna thil ti du anaya. Ma se midang an tumreng renga nungte nunah chuan mun achang thei silo. Isua an na kawng zo tur kan ni. Isua zui tu kan ni chuan chungnun berle lansar berlam ni to lovin. In ngai tlom le ma ni in phata. Tlom zo ka tran angai fo thin. Midang te ida poimo masak awangin itlom ta ti na anilo. Antan mal som na thlen tu ilo ni zok don ani. Pathianin Amah izia che chiang taka I hriat chuan, Hlauhna nei lovin ni tin inung thei anga. Pathian nen in rema I om to chuan, khovel ngai san ni na tele, chung nun du na te chuan inuna mun reng an chang to lawang. Bible hi nung chang siam thatna chaw ani lova. Thinlung athar thlak thlengna ani jok ani. Isua nen kan in to hian, kan ni angin min kalsan to ngailo. Kan nunah Hlauhawm Chhinchhiahna te min mutir hi. Amah lam min hip theinan ani a. Kan rin na a thangzel tura min sawm na ani. Kan ni ang hian min hmangain min poma. Silfai kan ni a. Chandam kan ni ma lo chuan. Boral tura min nutchia atum lo. Ithinlung chu Amah hnena pela. Amah chavin ati thei chu hanti tirte le.